Pathian thu thiang ni mi lo ngaihthlak u thu fingte bung som ni pahni chang ru no pangchu kalna om ko nga chuan zirtir ula a up pathun po in a thla lowang FSC committee ne na tir ko pola le khathon bung rup chang li tin nang ni pa te u in fa te ti thun ur su ula Lalpa hunah le zilna ero enkawl zawk ro u petera le khathon pakhatna bunga chang mi atanga changli injinga Pathian pawh ho omchu enkawl ro ti tur ani wang ni lovin Pathian thu anga chak chung zawkin hlep na bol hlo du wang ni heklovin ril ruwa du tak zawkin in chante chunga chuan in telal heklovin pawh ho en tonan in siam zawkin ho ro u tin beram veng tu lal ber chu alolan hunin ropui na lal khum vuai thei lo chu in muang Lalpa na thu kan siate kan zatan mal min som ro se Pathian mai lo ku nang u Lalpa hei chen thlen kara Zanin thleng mai ni Kohhran ho te min om puya tun hunah poi Kohhran ho te helai hunah nangmah fak le choi moya I thu le hlai pawh ho turami he ti zong mai min hruai khom awangin I hne na lom thu kan thrila che Lalpa tun hunah hian nangin thu I soi lo chuan helai huna do sana ding hian a Kohhran member pui te tan Lalpa hlok na tur thu pai reng nei lawang chu wang chuan nangmah zawkin Zanin a hian thu ron soila khongai takin kan leile ka te min ven sakla I ropui na tur chauh zengna helai huna tang hril chu ani theihna turin nangin khongai takin thlarau min chen chilin min ompuila chuti rualin ngaihthlak tu tur lamte poina ma nia hlok na le so na lai tur zong chuwa trong trai na ne na kan no don som theihna turin nangin min ompuyang che chung zong chi fa pai so Krista mingin lom thu sei chung karon di le Kohhran Inkhawma ka voi khat din chuana ni poka kan troi tuin min lo thiam sela thuma tlen han nei kan duwa niriat December ni riat khan KTP ka over chia ka over atanga ni thumna che Pathian number a che tiang chanvo kan chang thei a mak ka te ke ma ka chuta tin hetianga hun thamin siam sak tu Kohhran committee te chunga po lom thu ka soi ni sela chutiang bokin he chanvo len thei tura hrisel na thane na hun thamin pe tu Pathian hne na lom thu soi ni sela thange Zanin hian enge kan zir hawanga enge ka soyang ti ka in buk ve na samaya kar khat vel ang kha hun kha oma atep ter box ya ka in buk kwal na samaya karil rui ka tong tai ya sulaya chon zoram Christian na nga tinge ada za to kan ti fo mai thin te helai tang hian bultan ila thain ka ria keima phei chuan HIV campaign in Kohhran thana te kan kola veng thana te kan kola chunga po ka soilan photo te nia tin social media kal tanga Pathian thu cha ka soya po ka soi tam ber polo ne Fanau enkawl chungchang chu wangin in zul na chin tam tak om do na ti lai kha kan soi masadua a thu puya ka lu kan lu ma yan kan ril ruwa keima ni thoi zo na lo in zo ti la ka duwa kan rama tang hian rui hlo hi do rem kan du tak em ti te kan rama dikna le rin om na te tun din kan du tak em ti te kan ram ne nam hi lem let na te mi pat mei chiat na te HIV laka te hum him kan du em ti te po lo in zo ta ila lo sa thiam ula ka om hi Zanin tlai kan in bol tang khan ka khu mai he inga tinge mani chu tiang chi chuan Christian chung kwa din hi kan du tak nge kan ka chau hian du
ti lai po kha ma ni tho lo in zo ti la a cha na chu kan thin lung hian a chiang in ka ringa tin Zanin a kan thu zir ho tur atang poyan kan chiang thei tur a kan nga ya kan Bible chang chiar chota kan ngaihthlak ta atang khan Fanau enkawl hi Lalpan kan ti tura ada ani chian sia chu langa hetlai chau karon ri fari chu tlema arei ka hlawa wangin Bible li kan keu chuak dapani chuan Fanau enkawl hi Pathian ina da pawimawh sia chu chiang MMA ni chu wang chuan amasabera chuan Fanau enkawl chu mission field masabera ni tin karon da kan rama hian ngatinge Christian za kan in chala chulai achon kan chalai te akum te la mi pat me chiat na te rui lawa te tun lai khovel in ti changka na le he na te an tol lu na sa tual kan ti suan kan chut nga em ka hlelawa ka chut ne na thina hey HIV fil ta thok kan nia a lo thei to lawa an in chiu to sia an cha ka om to sia an lo in trom thina wangin chiao athar an man zel khan ai kai lo we ti te kan jin zir tir dan ania mi in sex an mang thau ani chuan condom tal mang ro se condom khan Pathian thin urna la ka ta chan him lawang ma se he nat na la ka tang chon an lo him pha ma na ti te kan in zir tir dan ania tian kan thok rei to la he condom promotion te ni children's exchange program te phei chu Mizoram kalpui chau ni lo khovel pum kalpui nia ma se hei a hian Fanau enkawl atangen bultani la a effective zoken karing chulai a chon kan mission field ma saper hi zoram nu le pa hian kan lo hlam chia thina kan lo kalkan thina Lalpa la kan Fanau ro chan te hi kan tai mo kan ti sia chu kan du bel votu kan in nga ya kan fa ta ka bel le anga kan da kan du kan vuak rem tur khan kan ngai ringo ani lo keima ni ang bokin kan fa te kan tu te hi Pathian fa ve thawon ni ane na kan suai thlen le tura hun rei lo te ta na min kol tir te an ni chulai chu kan mei thina wang chuan zirtir tu te kota te ompui te kota te kan fa te kan da an tan hun kan nei lo keima ni kan lo in exam thiam theihna turin he kan mission field ma saberi kan lam chia na sap to sia kan in keima ni kan lo in nge kan lo in chui chua theihna turin kan lo in x-ray theihna turin example te kan pe tlem te kan pe nga kholi donga amo taxi type mola if a pa lo trapa nu le pa tam zo kin chuta chon engen ti kan ti chon a biak lai kha bit zo te pot a text type lai type zo te pot chu min nu a fa kha boi pui thin van phega a chom thei Pathian in anne na suai kir le tura mo phur na min pe khlen tur khan kan ngai sak tok lo zia kha chianga sin kha ta tang ringa po khan ami biak lai ne na khan kan naw drop sia karon be thaleng che ti mai kha har lo a text type lai ka da loka nau te a thlem bana text type chun zom le mai kha har lo ma se chu thila har lo tak kan har sap dana tang in chu thila kan mission field ma sa per kan lam chia na sap to ji chiang karil ruina thina rui lo ngai te ni ke ni chon drugs addict kan ti mai mi zo te chon a tel lo om thei to lo te kan kom na sa kan kom hian ve broken family ringot a hian kan pu thin tak na an ni vek me lo tam tak su an nu le pa ten an ma mo eng kim an pe an ma mo bak thengin an pe ma se an tan hun an pe lo chulai chu lo poi lutuk kan fa te rual o na le tun lai kho vel na te tu gen nor lu tu kan ti chuan keima ni an mangai kan ni ti na mangin kan nor lut fo thil an o thei ma main kan o saka chu wang chuan khat diang lo kal zela an ma nin rual an ot tak chu kan zo lo khopin rual an ot chho tam i thin ni te po hian a langa
Petera le khathona khan kan mua apol ho te enkawl turin petera le khathona khan min tia apol ho te khan Kohhran chok po ne lo kan chung kwa po kha apol ho Krista pol ho chu kan ni chu enkawl tur chuan min tia chulaya chuan kan mission field ma saberani kan ti to kha khami kha ti mak mo ani wang chon len tur kan ni chon adik lo Pathian thu ani wang zo ka sak taka phur taka ti turin min ti lain ke ni chon lo beng chek su phone ka biak lak loi se lo mi ke ma ni thu la kha kan da pawimawh zo ka fa karila ra ka ti tan ko hun ka pek hlei thei lo khan thu taka eng tin nge ka suai lu theyang nu le pa tan kan mai fo chu sum le pa hi kan an du khop kan pe khi mo mangai na kan ti fo kan fa te an lo mo ber chu kan hun hi lo ni thi chulai chu keima ni tlain te ti ra chong kam mo i lo ani em long chu mo kan tlain te ka ti puina tangin ka chiang ta thar ta lu tuk ta ka chu ka fei ngoi mai ni tam ta ki chu an du dun nei thei long ke ni ai nan nuam sa lo an kho sak ol sam zo dei ma se an nu le pa te eng kim pe mo in ti lai khan an fa te ve thum chon eng kim klat cham mai ti thum an nu le pa te la ka an be se ma ga ina mutur khan an nu le pa te khan an tan kun nei biao lo ta chula ya tak to jong ke ni poyan kan ti sol veng ti ka hlau khop maya kan mission field ma sa ber kal ka mian eng rong bol na po ke pen mai la eng tiang in kan rong bol la chu lo hlot ling po li sela van kong kha kan u don na kan mai hi uang the ngam ti lai zo da u kan no pan la ya el better speaker kha evangelist kem kan soi mai don min kha kan thei ni ta o kel ming liana asar mon kha audio ke sathian kan ngai kha thina kan ngai kha tuk thina kan no pan la yan ngai nom hi kan ti em maya tai te tel lo chuan ti khan khami thuwa te po khan Josepha kha bu fai la u nau te su kala toy zong sei mai la bu fai la an zukal khan Josepha khan Benjamin kha lo shen sakatuma ma se ani a chun ke ma ning seng zong ro tel lo chuan ka pan kan mugam lo ka pa thi ma yang ten ti tai te tel lo kan Benjamin tel lo kan ho le kan se ngoi ni ngat ding e kan ti chon an pa khan Benjamin kha abom o kim lo ani ti ria chon aril ru na don chu chon sa chiang lu tuk an pa an mangai na wang kan Benjamin tel lo kir le kan se lu tuk ring khatiang chi khan van Lalpa hele kan lo enkawl te hi an tel lo kan kir chho le di chuan Pathian rilu na kan ma chon ngam do na mi ti lai ka in zo tai la chu wang chon he kan mission field ma sapera hian ke ni chu chiang thai la chu chuat enge lu khong ala nei zel te po kan soi chho tu rangai tai la chu ti ruwa chon kan soi tel le ram du chu nu hon lom viau mai the tu na ka soi tu ri Fanau enkawl chung chang a big in mizo mi pa te nam dang zong a in mizo mi pa te kan na sabi ke moni o ka tia Fanau enkawl li nu ko ta kan da nu ko ba an pa pek da tom zel ni amaro chu FSC committee ne na tir ko pola le khat thona khan din nang ni pa te win fa te ti thin ursu ula Lalpa thunun na ale azil na chu enkawl zok ro u enkawl tura mo phur na ka he Bible nge yan pa te min petel chu Zanin ayan mei lo ila ka duwa he tam jok thalai kan ni na thalai tan alaron kal le to na atok next zela yan Bible hian kan mo phurna pa mo phurna Fanau enkawl thuta ka suai lu kan ko wa ngat telani ti lai Zanin atang chora tharin chiang tai la hei kan chiang lo lu tuk china nu ti tura Christian chu ko chu nu din tura mo kan tingot zela amaro chu chu ko lu ber chu pa nit miau mai sia chu wang chuan pa kan in nam noi lo chona dik tak
thelo kalakim thelo ni apani le na chuan fanau enkawl hi khovela investment hlok berania chu kan laman fu lo khop maya nichina zo na kan in zo tak zong zong ka rui lo do rem turamo hiv do rem turani mo dik na le rin om na tung ding le turani mo hlem hle na bo turina mo Christian chung ko din tur an ani poina mo a eng pawh khan ni ro se fanau enkawl ai kan hlotling ani chot konga ko ngal duak a san pa ke mani sum seng le hun seng a tha seng a rui lo do kan fe chu ngai mi lo yen chung ko tin hian kan chung ko hi kan mission field masabel hi enkawl fel ni la chon a fel duak thei ni ma ro chu chulai kan lam chia tang chia chon khotlang rong bola lo ngai ta Pathian rong bol mai ni le khotlang rong bol ngai tel to ei te chan kan chu ngai lawa chung ko kan fel to wang khotlang rong bol ngai chaw ni sual rui lo do hi khotlang a san pa kan va do vak vak ki ngai me lo tur kha ke ni chun azi ka choi kan tum azung atang kan kar phong ani lo chuan eng ti ka ma kan do ne lawang investment chu ge kan ti chu invest fanau enkawl chung chang khovela investment hlok ber ka ron tia enge investment kan ti chuan ei bank ate sum apung ten sum te kan da thina khatiang ni lo de hlek khan policy te share te an zuar ta chung chu an lo lei thin ta an leina company te kha an ti fuwa stock an up zot zot ani chuan an nge an mani kan lo hlok ve mai ya amaro chuan share leina an policy leina te kha an tlachian ni chuan bank rap ani phei chuan a ho der ani mai an choi ve kan ni mai chutiang khopari ski sia chuan nga tinge mi in sumpei pungtuma investment chu ti ngam thin te kan ti chuan a hlok be seina a pung be seina ni fanau enkawl bible ni ma kai suai dan tur anga fanau enkawl hi a lok nei kan chu tok lo thina mani nu le pa te pi le pu te yan ka ti thin nga tinge kan ti chuan hey kan zirtir tu kan om nual mai theya tu nge kan na tho te ka ing chiang to lo se lo wa zirtir tu hi chuan an chiang ang thil danga phone mana mobile man to ber lei thei te poi alpha te zirna se len she fa abigin mar la ma pe chuan fa te le kha zirna la ta na lo la hi sia turan om bang lo chim lam pang chuan an ngam lu tuk ringat di in rap in mei om mo kan ti te pon pha ya in pir von mai ni an ni chuan fanau enkawl investment hlok berani je kan chiang lu tuk voina chuan ani khan leiba ro rul chau ma se fa pa ka doctor ron ni chuan engineer ron ni chuan Indian service aron nu chuan aron rule vek don ti kan thiang he investment hlok bera hian mizo te kan kim ki le tlat si ke chia puam an tiang chi ate kha an bo roi chia puam ai khan le tam takin fanau enkawl hi hlok zo ani ingat tinge hlok zo kan ti chuan fanau enkawl hi Pathian in mala som du ani zia achian na chu etera thon khat bung nga chang ni chang li thu kan chiar cho ta kha khan kan lalpa lo lan hunin min tiam kha lal lukhum vuai thei lo ni chu enge ami sing ngai to na tak tang takin ngai to tai la thi nu lam ram ani he le ya mai ni lo thi nu thek amal som na kan don zui na tur kha alo ni re amaro chu kan ta na hlok tur sot tur kan ti mak mo ni bok kan rong bol na tura wani na kan duty a da sa ni bok kan lo van tlan san na sa dor tak em tirong chulaya chuan investment hlok berani thei dan chiang le boka chu ifate bible du dan inikai suaya nangman mithiam te iron boka
cái nó trả cái tiết trả lâu cái tiết cái enkawl đàn thì có tiết địch lawang nấu bằng hi anh tin nghe cái enkawl lăng tin bị thiểm thế rawn chung in Bible nè na rawn cop chung in lâu enkawl ta nè en tiền nan amma khan nun zegnget itu to chuan ani na taka chuan sual la ka invent hun ti mai ala an bo an pil len tura invent hun chung a rei me lo ania aron play role cho kumli kumngai kan veng him thei ni chuan anu la mai chuan an dai pel mo to khop mai chu anol pui lak pon kan ni veka ni singa chuan ama ro chunga tige kha kumli kumnga chung le khan kan invent ne si lo kan ti chuan ama khan nun zegnget principle get nei tak khan kan lo chairman chin lo chu lai chu poi lu tu kan ni if a pa khan hei chu suala ni hei chu tha ni hei chu Pathian du zo kan ni hei chu Pathian du lo zo kan ni a thiar zung thei to sina chuan kalsu ti su ti roi ti sen khangai lawang ama Pathian chi nai tu hit tak zet ani chuan helai churi lami khan abre ka ra sat mayang college kan kalai han kan thian za ho patni chai zuin lo kan oma an zuin na bula te po kan om renga kan in chung lo re na chulai chu ke ma ka in faktum na lam rawin kapu ina Pathian thuami lo chia ne lu tukha voin ni tling kala lom bang lo ni kadai pel lo ni big lo ma se kadai pel chang po in thole turin kai ngei to har sin at kanu pan lai chon kan ning thin khop maya rama min suai ka pu kha tong chai hi or ro bi me kan kheng chia tong chai yang an tong chai kan thok le mol mola an ha de an cholang te o tong chai yang ni se me ni khata khana chang me ni voi nga te ka min tong chai pu ya no pang ata thil la sa thiam lo ta ka chon kan ning lek thin an tong chai te kha tong chai zo piang ka in chi bei thap bo ka tha ba khan kan ning lek thina ama ro chu khatiang khopa kan nun Pathian thuami lo chia ne kha voi ni tlang kalom bang thei lo ni kan nun hi voi ni ka ve na ni lo ka pu khan mi la ve ni chu tiang khopa kan fa te principle nget tak na ya nun zikal phung nget tak na ya kan siam man ani chuan an le rol chu ma kan lo siam man ani chuan kan lo so nget man ani chuan rui lo thlen na ron kal ro se Pathian du lo zong ani ka thei lo ai ati mai ang mi pat me chiat da ron thlen ro se ai ani mai va ni na du lo chu ai san nge yang chút ti thấy rằng cái này lại ngất tí cái tỷ xí lâu tu na đầu rem kan du zong te choi kan du zong te kan len suak thấy rằng kan tỷ xí lại ngất tí nghe azar trangin azi cái trăng kan be azung cái trăng de kan kar pho lâu chulai a chuan investment lok takani zia te kan thato kan mission field ma saberan isya te kan thato enge chuti chung chuan azung atanga kar phoi kan tum lo ngati nge kan na voin ni tle ko kan na lo cham si ti lai in zot le tai la ani na taka chuan Fanau enkawl chu nu le pa chu kan mo phut na ti kan seve ka lom ama ro chu Bible in eng turin nge min du lai kan sel thina wangian apakhat na chuan ai tura sil le fen kan pe khan kan enkawl mo kan tiriwat Bible in kha enkawl na min chiar sak lo reng an nen thlen turin ni min ti Bible chuan atan ka hun ka sen phal lo chuan atan ka fa tan kan ka hun ka sen tama wa kan lo re thei do ni pon re thei ang u ifa kharon puitin huna in hausak pa thong rual an lo kan lawa kan tia ani na taka chon a rual on zawk te chu a puit ling te bokhi kan lo ni le thin no pang te kan rual on na chang am tak lo
kan lo ti mu wangin ar rong sa chau mai chau zo ka dia apa ni na chon hei soi nge ka duang hei Zanin apo nula tlangwal kan la nuala tin in nei thar tir lim te po kan oma kan tan nei hi na changkai ka tia apoi mo atul ka ti kan nu le pa te kan pi le pu chu an ni to itimaya chen ka chu fa po nei to lo tur te nia an tang ka chon an ti le vak ngai na om lo ke ni chu nu pui pasal la nei tur kan ni fa la nei tur kan ni he Fanau en koli eng tiknia mo ka mo ala ta don ti hi siang u chumi se lo ka kan lo in zir lo ka ni lo chuan nu pui ka nei wangin pasal ka nei wangin ka thiam tu don lo re tun lai kho ve la pe chuan nei parenting therapist ten oma adin Fanau en kol na tur kai soina han google la lo lang hal tur mayang youtube pa en tur tam ni tukringot ma se nu le pa te po ka challenge du cheu a English thiam te nge pon ngat nge khang ti kan bi pe chak si lo chalai te nan Fanau en kol ten soi ve vak an na ton lo wanga ni mai alom te kan tia ma ni kutsil kan tum kan lo lo chama ni pon nga tinga lo tin tum kan be lo van la min phu chu van la kan thena ni sia voina kan thlen chi na yin nga tinge ma ni kha kutsil san mai kan tum ti lai te po kha lo in zot tai la nula tlangwal kan ni la yan ho u Fanau en kol hi izir chanang u chumi kan pas ma a kan nei thin wang hen ani na taka chuan kan hlo chom na bul chu ni fo HIV ate point ni chia kan soi kai lok du HIV awareness nei turin khoi venga point vokalila siat nu non tia an rong kal chadu lo re tu mai tu nai chana chon amaro chu khan rong kal chat na du lo na venga siat nu an ti na venga mi khan cái chỗ cái sẽ tao cắt bay lâu thì tu nghề khan positive chia sẻ cho anh em mà làm đàn duy đã tụi em mà sẽ làm xia mỗi anh tí khá lâu sẽ lâu chuyện à chú lai à tắc chọn cái này chọn a step by step a thiam thầy turin lâu in zero lo cái là Bible chắc a tộc dấu lâu nấu bằng chú anh tiết trị tur nghề chút cái này chọn mi dấu chọn tiro tisu a khan kan du to ka mi thiam te phei chọn nấu bằng hiền a nấu pan lai a thil ti thei tur zong 90% deuh tho hi kum som thum ni chona hlo ton ti ngat ti nge kan ti chon anuna tisu ti kha pal tlang na sel tuk to tisu ti apal tlang na sap lo da khan a thin lunga beta a ti thei reng ko ka ti thei lo mo lo ti me chin ti a chulai chon du sing in a ti thei zong kha 90% deuh tho kha kan lo in lum sak thin kha lo ni oma a point a kir le taila point pani ka soi to a point pathum na chuan chung kwa kan an din ani china ka soi ang chia khan a all sam zong in role model siam chu kan tum kan fa te kha ni sela kan du chu kan ni thei lo zong kha ni tir kan tum ke mani point a kan len chu a thei lo zong kha ni kan tum chu tamman ruwa kan man chu nge kan ti chuan ti su ti ro in kai soi na kha om lo le reng mi zo Fanau en kol dana yan atam zo ka chu ni tlat ti su ti ro ti ringot khan nang mai tha zo khan i duang chuak don lo siang sa nang ma kharon adon lo chiang sa che chu wang chot eng tin nge ka kai soi nga eng tin nge ma ka soi theyang adik lo la ya chot ka din puanga adik la ma eng tin nge ka pen pui theyang chu mi zir tu chot ke mani kan in bi ve ngai lo zir nai kan lam chia la tu kha ni na taka chon nu le pa te po yan nu le pa kan ni wang kan dik vek big lo ania Fanau kan en kol dan an sual tam tak mi abi takin mi zawa pe chuan no pang chu engting kha kan kuat chuak mai dona Bible chang mi kha vok khreso thi don si lo te mo ni lai te kha kan an chang cho ya ma ni thi in thiam nan az le kha zir lai po zir vil chapai lo khan thiam lo jo ko don che ne kan tia aron thiam lo te kan voringo ta no pang en kol dan tur dik khan ni lo re kan chut chilang kan zir ti rang nuama ti lo phur lo ni pona phur thei dan tur zon kai soi kan tu mang chu tur jok chu ni lai chon ke ni chon remote control ang de ule ken kan fa de control thei kan nga ya
cái mà ni phak kan lo o em cái mà ni kan suang tua nang ka kan fa te ni tir tumin ti su le ti ro mang ringot kian kai suai kan tum kha kan lo chan na bul lian ber pakhat ti lo thei lama cậu sân nu hậu cho tụi nó cái sợi lệ tụi nó point nằm đột thiên el đều mấy thế ama rồi chú mặc cái tỷ chú sợi chỗ nó hun đầm rem trang ông xí lon mà đi pon at ti beng var sok tụi nó thế bộ ngay là cậu sân mấy chơi hay chân Christian chung có campaign ăn cal pui to ăn cal pui đàn này cái xe là ni reng lo mà xe akal kim lâu cái tỷ em mà chú hết tiếng lamah mit hiam te tiếng cái tiếng clinical psychologist ni chena kan soi anga parenting therapy san ti mai Fanau enkawl chung chang bi zir chuak liu te kha mi zo apoi kan omnol to in ka se solo chuan khang te ne na Christian chung ko campaign ni khat na ya workshop han nei ho te kha han ti se la chuan an ri nai an phur ka ring eng ti nge chu ka tiang zo turan nga ngo tang mà sẽ với ní thlen yan khát yang workshop có với khắp bốc cần buat sẽ cái là wa cái gì đó thlen mà đi chọn mình ngay đam ula July à tắc po chọn cần zero hậu thlen cái mà đi dik ní cần siết ta cái mà đi rem siết na mangin cái mà đi te phungin cần pha te cần cài suối te chiang em này apangan le na chon ni china ka soyang takin pa la khan in Lalpa to khan ko san thungoi run mai nu ho ku da khan da mak maya amar chu bible a cheng takin kan muwa nu ho van ko chon ni var lai pawh ka kan kun ruai bi kang ti ka lom deuh mai nia chu wang chon pawh pon kan mo ani sia te ka chiang tai la a point top na bera chuan bible in enkawl tura ati kan mo da sia chu kan sia Fanau enkawl tha te chu atan an lok na mal som nai na vur let na sak thei zia po kan sia apoi berlai zo ka ro chu mi kan siat len suak tura step by step kal ko nga chu zir tur hian ke mani kan lo in hong thin lawa kan lo in dap thin lawa chulai a chuan a zir thiam thei ani zia po che thiam phalo khopin kan tei ma tok lo kan ti don nge vozir kha kan tum tok lo kan ti jok don kha wang kan ami thiam te kai suai na noya no pang enkawl te thiam thei teuh mai nia hey kan soi mai do na English medium vela nursery te kg ten tia heng te tira an zir tir tu lak ten no pang enkawl an thiam sa reng lo ma se nga tinge helai 12 pass ringot zir zom thei to lo te pon alo rei nu chuan master degree moti mei tur khopa no pang kol khan thiam ta kan te chuan an zir chu ani an experience atang an zir chu ani an tho pui ten an ti dan mang ten entona he ta internet lama tang ten an entona enton tur khan da pani mizo te kan no chan chian em chu cái mà ni hian enton tur ma mo lova kan in ngaya chuti lai chon kan fa ten enton tla ka min ngai lo fo ngati nge kan ti chon kan in zir pe lo wa khalai ka poi mo lu tu ka chu wang chon mi thiam te thu ziak tam tak siar tur om no pang kai suai dan ko enkawl dan ko thalai kan ni lai hian in chiarang abik takin thalai te kan chauh du che kan som du chewa thalai min no thatiam mula thalai kan ni lai in chiar ta mangu Fanau enkawl chung chang in kai bor du nuwa chuan in omzia chuan i thiat thiam mai tam tak kha enkawl don to ti na nia kumli ten lo tling man to don a poi zo to tho he ta mi thiam te soi dan pe chon nut te pek lai ron pian an nut te pek lai tang kan ani poi mo lai chuan tin enge ke manin kan sia thiam theihna turin eng ma ti thei lawa nu te en pek lai chon nu chon fa chum mangai li tuk pa pun an mangai lom lu tuk tla pui lo tla ron ten oi dura an lim pui em ma se khano pangkha ron chang liana ngei dana ne du dana ron nei china chon ka fa ni om poi ni lo an ti kain ti le phone ni
chulai chon ni china ka soi kha poimo kan ta mo kan tia kan ngei dan ang kha ngei dan ron ni vek don lo reng no pang hian kan du dan ang kha ron du dan ron ni vek don lo chiang sa engang puin kai soi mai la chan chu nun san ne din ania kan nun ani lo chulai chon zalen na inpek chin po kha kan nei ngai khang te neu na ka zir turi tama a pakhat te po ka zanina kan topi pakhat te po an soi dona soi zau tur kha tamnu tu ka chu wang chon khati khan ka du tok mai nga khati china kha keini chuan zania chon ta ya kan zir ho to a fanau en kol chul zia pawimawh zia alok zia te kan ti bak mo ani zia te chiang ila azir tu ni kha hre lo ila thalai kan ni mo nula tlangwal kan ni wakan fanau en kol te zirlok te zakrai rang su naw in pom hunah nu te pet chung te ka chona azir tak thei to lo ra wai boi tu dang om to tu na khat kan lo thiam lok anga ya nu pui kan nei hunah pasal kan nei hunah fa kan nei hunah practical in kan tiang tu ni a theory lo zirlok na hun chu ni chulai chu mizoram chu kan mai lian me chu kan hlo cham na pakhat lian ber pakhat ni kan sia chu wang chon zanin dang chon kan ke ni chon zir suau soila pa kan ni ponin la pa chu lo zir je lo kha pa lo na om lo re ngat tinge kan ti chon van na kan mo phurna lo kan mo phurna da kan chan vowa da kan kawa da kha hlen chuak turin kan lo inbuatsaihna ti na zawk ania chu tianga fanau en kol ko nga hian kan har thar ni chon kan ra ma hian rui hloi buang chang kan la nor tom tok to kang hiv bo kan la nor tom tok to kang chu tiang ti thei tur chuan zanina kan thu soi te lalpan kan zatan mal min som ro se